Okay, yes. Good morning, all of you. Hey, kumsang ni somni le paruk. Pathian in min shuai thinga. Ni chuak masaber. Tuna hian daruk le minit som thum panga ania. So, January a kumsang ni somni paruk. January ni khat ni chuak masaber ani. Chin deuh khan daruk vela khana la chuak lawa. Ni hi. Hain set newa phone tekan church le chuan in chunga an chawa rinain lo chuak sang ve fu to maya amara chu anuam zok hian mo cha a en kiau sa tuna hian daruk le minute somthum pasari ani le amoi thin khap mai a hlu ni chuak hi mo ni zante pathian zara kan hmang nuam tura be seila kan hmang nuam tlang tura kan be seya lim tak lom tak nuam takain lo man kan ringa ani po an mutui khap mai ti kha kan ron report ve hrim dua chuan voina hian in khom ko shanin in khom abuat saya ko shan rang te in khom tura kan be seya pathian hena lom thu soina te neyanga chuan ro pui theng berin sangni somni parukhi man kan tum don nia ni chuak hi amoi pialama ti hian da thata henga du ve hrim chu kan lakwal vel mai bokani January nikhat sangni somni le paruk kan lo thleng ta der mai hi kan va han van nei em lom hle mai pathian hena lom thu soi molila chuan tuin jinga kanu le pa te jing tong ta in khom dar nga le chan ve hinan ran thina dar nga vela hi chuan alaman seta ni hanin siama ride uvat jelani tianga jing tong ta in khom akal thin pitar putar nu palam thalai te pon kal thawa amara chu thalai hian kanwa zom velu tuklawa tiruale ro chuan jing tong ta in khoma tong trai thupuyan tho ang deuh han ti hian tong trai thupuya te mizo mi puitan te le damlo khohar mo atiang zong tan khan an tong trai thina min tong trai sak thina ni ti kha kan soi non vele hrim ni se alom khop me lu khop me an zara te hian alom accident te hatiang kha kan to lo thin mo mizoram mi pui te hian bike chak takin ngan tlana thalai te po keni te po kan bang bik chuang lo bike kan khala two wheeler kan khala ti jok teang a thei anga chakin chuai chak le chuan kong free a tlan kan tum sama min le pel chuan abikin mei chen min le pel chuan ani ai song atlan chak om mai ti na ril ru hi ron om halwat mai nia mara chu ti hian kumte tama kal chho ve zela
กุมโสม travel หันขัลตอนหัวชวนมีเฮียนมินเละเปลจิตต่อไม่นี่ปอยกันที่วักต่อเราทีนะ safety นุนนะฮิอสเปรอมแล้ววะชวางชวนหลุดวิวตัวนี่กุมสังนี่สมนี่ปรุกสวยเละทีนี่ละปะเทียนินมีนันช่วยเทียงสังนี่สมนี่ปังกุมตัวพี่กันดำเทงไม่ยังเอ็มกันดำเทงเอ็มกันดำเทงระวังเอ็มตีเตะaccident เทนตัวทิลตั้มตักสังนี่สมนี่แหละปังคันมิชิงเฮียนกันตรงเชวินอรินออกมาจินน่าเตะคอยเหลากันน่าเตะชุดที่เตะชวนเจ็ดส่วนเทนะตั้มตักนุนน่าจานเทนะตั้มตักกันในเชวินอรินออกมาชุดที่ชวนินหาสัตว์นอมมีอะไรวินน้ำตะกินปะเทียนินให้สังนี่สมนี่ปรุกมินันช่วยเทียงเตะวันนี้ถ้าครบมายาอารมณ์ไม่มาปะเทียนเนี่ยนะอารมณ์ทุสวยหมดเลยละช่างเอชวนนี่จานละมาลัลชันหิมะกาเลียไอ้กอฟมินักันกัลปุยชินคันอารอนโซยา 31st จานะดาร์จัดข้าก็เราเอ็นเชียงเจียแล้ววะชันชนะอิเล็กทริกเวงมีเฮียนกันเชียนไปอเล็กซิสลันุนเฟล่ากอฟมินักันกัลปุยเท่ากอฟมินมิโซไฮร์เซคันดารีสคูลกุมสังนี่เละปัสริสังนี่ปริยัดสังนี่ปักวัวกุมตีร์เท่งกันกัลปุยสังนี่ปักวัวกุมตีร์คันresult ชัวร์จู่ๆนี่กันสวยเตลนัชันสังนี่ปริยัดสังนี่ปักวัวชุดตาชวนAlexis กัน classmate มั้ง Alexis เล่นนุนเฟล่าอันนี้ fire department เห็นอินกับเสียตัวเห็นมั้ง police เห็นจุมีจูมิงข้าก็เสียจีแล้ววะ government ก็เล่าจอกข้างเงี้ยมันนี่กัน senior จอกข้ามีเล่าจอกข้านี่ก็เสียจุมีบอรัลารอนเตียบอรัลติจุไอ้เรามวยจีแล้ววะจัตุวันรำมินปันสนะวิยมครบเมียเฮติอาเฮียนลุซุนโคฮาร์เตตานไอ้ทัศน์อันที่ไอ้ทัศน์ไทยปอนี่แล้ววะที่นั่นฮิจูมารจูมีแต่กันติบวยชีนันที่ไอ้ทัศน์ชีนครบเมียอันคงไอ้ทักตักเจตาลุซุนช่วงแต่กันตรปุยตักเจตานี่ที่ข้าอันวิดีโอเห็นกันสวยลังเวชิมดัวเบทเลมเวงทั้งที่สวยเลยตัดชินบุกิละอันนี้ฮิเวงเลียนอันเนี้ยมิชิงอันตมาอันเวงเอรียปอชิมินอันเลียนะมิที่อันงะมันตีโดนไงอันฉันให้ครบเมียนี่ขตาปทุมเตมันนี่เพื่อจนอันวุยันคงไอ้ถ้าครบเมียอันฉลาดเตฮิฝักหินผู้หมดมาละอันเวงช่วยดูเตฉลาดเตนู่นเลยป่ะอันว่าอันฝักชินตะเกก็เตข้อหารินเลนปุยเตเตียงฮิหุ่นในฮิตุนไล่จนอาหารตัวมันอินเสียมจบมั่วอ่างตัวมิชิงกันบัวจุดอย่างจวนหุ่นอินเสียมจบพี่ไงปุยหมดตักจวนกันเทียกันตีตูร์ปอนี่ให้ตีอย่างเฮียนนู่นเลยป่ะเตที่สามมีมิโซนุนพุงกัน society นะกันเล่ากัลปุยชินนะคะรอนชมนุ่งเซลเทนู่นเลยป่ะกันละไหนเตฉลาดกันละไหนเตช่วยตู้กันละไหนเตฮิ
mizo hi kan la van nei tak set zetani ti kha kan soilang rilruar on langa kan soilang ve hrim hrim a kan veng te po hi ni thawa kan veng a veng south hi lunga nan mi hian an du thina thalai te hi veng danga tang te hen mi an fak der thina engemaw anon kala wanga min fak chiam lam ni lovin mi hian lunga nan an du thina ni kan veng chhuah san to te po hian a veng south branch way me kai hruaina hnuaia in phum kher hi anon du ve thina ni tia chuan an hruai tu te hma lo lak na te tiang hi a fak oma a chan chunga tinge kan ti chuan kan veng thalai te min la hui khoma khohar in mithi lumen zana te hetia hian thalai te min la hui khom tha chu mihring hian kan lo hrek hop maya a thlamuan thlak zia zo te mai pon min ti thlamuang thei nia mihring in thlamuan thei dan tur chu la tong lo mai la a tong to te nan soi awang hian chiang em ani ti kha kan soi ve bol ani chu a chan chu mihring hei no pang mai pon dam le dama chuan kan in thlamuan thei nia kan bula no pang an om ringot ten mo thlamuan thlak ve thina nia mihring thisen lum ina min thlamuan thei zia hi chiang viawin a hriat nu le pa thalai chak thazok tena mizo society a chuan mo kan mizo nun phunga chuan dam le tlang khata thi le ruam khata an lo ti thin hi hi mizo ina way me ko shan thalai sang ten kan na nun pui chho zel hi a hlua hi chom nung zelila sang ni som ni paruk po hian thei to phan chuat lang te u mi har sajok te khai chuangai anomani pon in pui tonila in peizo nila har sadna te in share tonila a solve na tur har sadna tanga tal chuah dan tura kha atiang kha in fui tonila in thlamuan tonila nun hi chu nuam ani mai mizo nuna poimo tak mai chu tlawmai na an soi fawa tlawmai na ti hi nge han soi fia viau chi po ni lawa ataka nun pui chi nia nal deuh soi chi po ni lo mo ngai thak nuam deuh soi chi pon lo ma se ataka nun pui hian a hluem ani ti kha an thai lang mo thai soi lang ve hrim tua ti tama ba a khan kan zir thina mizowa mizo te hi nam tlawm ngai kan tak lo tile nam tlawm ngai kan ni ti kha anon ziak ve tu zia chiang e ka hrer to lawa a hu ho tlawm ngai na hi kan mizo nuna hian a om vel mai ni a bet vel mai ni dia nam dang po hian tlawm ngai na hin lo nei chiang ama se ming tak ero hi chu tlawm ngai na hi chu tlawm ngai na ti hian mangai na ti te po tlawm ngai na ti te po hi va soi fi aviau chi pon lo ataka nun pui chi nia chu tlawm ngai na chu han soi le taila nge vanun pui chi kan ti khamo chuan a hu ho tlawm ngai na ti chu entinan dam lawe mo miruang zon ngai chi khatiang chi khuang cher bawe mo atiang chin lo te po hian namdang apo ni thawa kan society apo then khada chuan an om nuala engemaw khami advantage lo la khami
nge an hlok na lo la kan ti don nge khatiang chi a khan khami a pen hlia lo kal hi tam tak hi kan om shrim shrim mi hring kain ang lawa mi tlom ngai tak tak mi mu ngai po ni lo mina an hriat le an soi chhun zom ngai po ni lo khatianga mi tlom ngai dik tak hi mi zo hen mu tur hin om treu mai ni an tam lu tuk amara chu mitlem te khami zinga khan mo mitlem te advantage lo la lo chuak ve ringot mirwang zon zon ni lovin zon ngai anom hian mo tuitla te mo bo atiang chi khuang cher bo kan han tiang chi mana entikum nge ka chiang ta chi lo te le ruti khami chunga po khan zong mingpua tlomai mingpua chuak ve si ma se khoi amol lo kal ta dei te tiang kha mu tur kha anom ve nuala ni soi tur pon om nuala chuan kan ve nga po udona hami kha huda kora fur line tuina la khatia po khan advantage la huda rangwa mol lama zu lo zu in dei khatiang chi te po kha mi nga maza ta no ma khatiang chi kha a hu ho to ngai na ming ron chuana ni mai ka ria ka ria thiam ve dan chuan a hu ho tlom ngai na zinga lawin nam hnoi ve khatiang khan mizo mel mizo thalai mel kha atimo ka atibala chu amoi lo ve thina ni mi tlom ngai tak tak ti tak taka chuak zong anom laya advantage la khami nge natlang mingpu ve sia mo dang lo kal dai lo chuak dai thil dang lo zong dai khatiang chi kha anom ve treu thina ni mihring kain ang lawa kan mel in ang lo bok ang hian kan ril ru po in ang lo trewa chu mi sang kan om khom thei hi pathian ro pui zia lo lang ani chu pathian hi ro pui khop maya adang lam boka maka ani na halai kha lo lang chiang viewing ka ria adang lama siam tu hi mo chuwang chuan fak hi aphu ngoi fak lo thei lo kan nia fak ngoi tur kan ni top mai ni min enkol na te dam hrisel taka kan la om thei te kan la kal thei ringot te boruak kan hip thei ringot te oxygen kan an hip lu ta carbon dioxide kan tha chuak thei ringot te hi awan hlutak em tian boruak thiang hlim zingkara kan an hip thei ringot te kan hmu thei ringot te color sang hei rong sang kan hmu thei ringot te a hlut zia hi in lo chut ve to em kan hrelawa ka hrelawa asan chu kan zan kan an muwa zing kan an thawa thil chi sang ri kan hria te color sang so a hring a dum a grey color a sen deuh so lai son pangpar mo a sen dan po so in ang lo ni a then chu maroon color ti te a then chu a pink te san a red te mi a sen pa ngai top te mo a eng deuh te ti khan a var te a peach color kanan tiang chi te cream light cream chi sang ka tiang chi ei mi hringina kan a hming kan phua chu tiang ringot te po chu kan hmu theia
thil rim kan the thei te mo a hlu em ani ti kha tukin jing ti ti a chuan kan sei lang ve lak do ni chu ka sei trewa ka sei ba deuh nuaia amara chu chumia ka sei ba nuai ka tong kam lampang ai ma chuan kumsang ni som ni paruk pathianina dam taka min hruai thleng hi a hlu ema chu lom thu sei mol molila ti kha karon thu pui zoka chumi kar laka chuanin video tia en top aya hian mu top aya hian thil karon sei kual ve mai ni chu thu tak hla taka lo ngai lu tuk lo ula then khat khamo kan van nei zia chu sei le ta thini la mania in khel sada mualung thua in khel ka tuma ama zan chin shisel dam thaveu kha ain khel ma zana khuwa sik renga na jingdar thum vela khuwa siga tlun chi asi lo vote ti si taksat in tham deuh na deuh han om ringa ta Christmas urlok urlok ni lo ni som ni le pasari ni riat mi khami jing kha tiang chen om ringa ta a hawani o kain khel thei tura in ngai lo plan lok sa vek ve kha an flop ringa ta nia ka khup te ka joints hemi ka khup le khup nge khup ru mo hemi antia kan soyang khup koi bul chi ru le ru in zom na kar te hi no em ringa kai za tha te sil thum ringa ta taksa hnung lampang te sil ema masal hi ain pot na viawani a ho khop maya kan thu lo zia chu tiang vel chu nia chu nia ni china kan sei ang khan zinga te dam taka anan tho chu renga te hlut zia hi dam tan chuan a hlut na kha kan hre lutuk lo mai the ma se han dam lo chin chi la mo han dam lo ve chi la dam hlut zia chu a lang chiang em thina ni ti kha e video hian kan sei lang ve hrim du ni chu pathian zara hei voini atangin January ni khata tang hian hun hlimom tak in chung koin lo mang tha ula dam takin nangni polo omula vanei na lo chang ula thokrim bok ula hrisel turin hrisel na lo nei thabok ula chungte nen loin ngei ula chungkwa ngai poimo ula society kan ngai poimo viau thina a tha a amara chu kan khotlang nun in rel bol dan hi thale zual turakal tur chuan chungkwa mani chungkwa theu ma kan lak ngai nu le pa ten ma kan lak ngai a kan tong trai angaya kan tong trai fa te ta na kan tong trai hian nakin zela kan fa kan tu te chumi te tan chuan nun hrisel ril ru hrisel ngai tuana hrisel kan lo nei tlang do na ni ti kha kan sei du bokani mizo thalai te tuna hian rui hlo ngai an tam ema a ril ru na thlaka a bik takin mizo mi pa drug addict mo number 4 addict ataman tam zia hi amak zok karin phak ba kani mania kan veng thlan muala somi enwa son tuipai siamin kan kala amakani o kalo she ve vak ngai lawa
an soi chu ka ria ma se tak nge in kala mu chi lawa pasen sup mai ni maklu tuk kan mu lai nge pu lo injection ngang te khan oma i kan fa te muwa te kan nau te muwa te ka du lo sim thalai no pang zok te muwa ka du lawa amara chu kan va hau sim don chi poni chuang lawa vain hau chiam le kut vain thak zong phe kha chuang ka du lo sim a chan chu an sim thut don lawa hi chung kwa nu le pa ten kan fa te nun te mo khoi angen kal an where about thi kan hriat nge ngai khoi mun angen kal kan strict lui angai nu le pa te he ta income Sunday school atanga kan control an nga ya no pang enge an ti khoi mun angen kal poisa kan pekin enga nge eng thila ngen man a zong chon traffic lo mai la atlang pui hi chu hriat nge ngai chu kan strict mizo society hi nu le pa te kan strict zuala ngai awan strict kan ti hi nu le pa strict deuh hi tlang puin an fa te pathian zara pathian nge an hria ni chuan an nu le pa ten mo pathian ne na tang kopa an fa ten en kol ni chuan an chelo tlang pui kan nu le pa te kan fak ve lok anga i na min tho tir na sa ni an no pan lai chuan oli kan nei man lo moi lo ni lo se kan thokrim kan nu te pon thokrim chomhen phura kan tan thei to pan chua za po don lovin kan school kal nan te kan school kal thei ve nan rual kan ban thei nan mo mi ta kan o lo nan khatiang kha kanin zirtir ve na sa thina kanu te kapa te lekha thiam tia han chuan tur chun ni lawa amara chun nun kong min lo ko mu kha kan tan hian tun hnuwa hian thil kan hriat thiam hnuwa lo hlut zia chu chiang lu tukin hei kan hmuwa keimani nuna theu mi fa te ai kan fel bik poni chuang lo mi fa te ai kan thatna te khatiang kha awa omlem lo amaro chu rual pol tok turin mi puiting chuan ti chi alawanga amara chu nge rui thei thila te khotlang nun ti buai zongin mo khosalo ram thei tura nun min lo kai hruai kha a hlu ka ti khop maya kanu le pa te min lo en kol na te pathian laka pathian chunga mo pathian hne na min kol tira min lo tong trai sak ram na ra kha tuna hian kan tel me ka rui thei thila buai lowin tun thlenga kan la om thei te thian tha te min la pe a hian mi zara mo thian tha tak te kan nei thei pha kom andai kilkara kan wak zuk lo te hi kan wa nei tak zeta Sunday school Sunday ate chonu in khom te choma pialama chonu in khom te minan kal lui ti ram pe lo mai la kal turan ti jang kal ha nei maya thu oi kha kan zira thu oi hi lo poi mo thei top min chua puya zana te minin khom puya asanga min thutir lovin an bula min thutir thina kan control thei hun chung kan ni lai khan an bula no pang then khat kan rual pui te po hei har ve tak ke ni po kan har cha kreng mi har lu tu kan ya kai phe chu high school ka kal thleng khan mi har lu tu tin min hrewe kang hei tlan zok chi kan ya a har nangang hi kan ya khatiang chi kha kan ya
hey Sunday school apo ka har ve thawang ma se moi lo khopa han chet ang chi te kha ti ang chi kha ka nei chi alawin ka ria har u chuak kan ti ang chi kha ni chi alawa a chan chu nga ti kan ti chuan Sunday school a zirti tu ten min zirti tha a in lama nu le pa ten nun phung min thil tha a tha ber chu kan ni thai lo a best chu thai lo mi hringa a ber khati ang chi kha a om thai lo ti han ain ban le tin midang pon ron chok ve zela amara chu soile soin hu a tha pol midang te en ton thei tura in vong ve ram khatiang ni thei tura nu le pa na nun kong min lo kai hruai te min lo tran pui te khatiang kha a hlue mema nu le pa te in hlu tak zet ani ti kha kan soilang ve hrim du ani alo mom khop maya min lo en kol na te nakina pathian zara fa te po pathian zara kan la dam te kan la nei chho ve tura ngai la ya chuanin fa en kol hi an soya hian a nei lo bok te hian an hria an ti fa en kol dan chu fa la nei lo te hian a thu chuan an hre em a ma se han nei ve chi se a har sat zia hi an hre ve me ang an ti thina dik vio in a hria ta ti ruale ro chuanin a tak thleng tur chuan fa nei bok hian fa en kol chu har sat lo chu an hre thein a rin oma a chiang boka a rin om ni lovin a chianga rin thu mai ni lo thil chiang tak mu tlang thei ania fa en kol konga hian mihring thatna ringotina thei lo pathian a telangai in chunga pathian a lenangai chuwang chuan nun kong tha zo tur chuan pathian hne na kan tong trai kan fa te kan da ngam te nga ya pathian hne na kan kol tir ngam ani chu kan da ngam ti aya pathian hne na kan kol tir ngam anga ya chungkua kan in hril tam anga ya nun tha society a kan veng chung khotlang tana mi tangkai ni tura chungkua kan in zirtir chho bek anga ya mizo hian kan mamo tam chu kan in hril tam anga nun zalen hi nei tam tir tum lawang zalen lutuk hi sual na mei sual ti punlun na mei chuwang chuan strict thaka en kol thei chuan du thu sam amara chu hostel in khung ang em ni rovin mo hostel atang an chuak che hi an thian te panan soi thina zalen ta fiu tura he ngai ngaya chu tak chu nun bul tran fu lo na om ve thei tlat him si dam si nuam si in chungkua hian huna man thei an fa te khoi mun angen kala engien tia mo thian tu tenge an kom ti hi kan chi angai tak zeta chuan chungkuaina hun mo hun bi kan nei te hei kan ngai pui mo zual deuh angai chungkua in kom khom in ngei nu te chau hril har satna nu te chau hril ti te nu te hi chu kan lo ngai na bera min pom lian tu min choi lian tu ni boka har satna thin rim na te lungoi lo na te lom na te po niang chu kan mang an na te pa ai chuan kan hril tama nu ten zep pui loin in pasal te a khan lo soi ula hril mi asuo soi mi asuo ti lampang ai chuan in hril ton ula chungkua in kha thila kha in har satna nei kha paltlang turin a solve dana kha mo a that na kong zong kha soi ho ula
in hre thiam ton tlang thawin chu tiang chuanin akal thei ni ti kha han soi lang ve zoi du ni chu thil ka soi nema ain pol sop nuaya ngai tlak lutuk chu ni lo mai theya amara chu nu le pa te an pi le pu ten lua ko shan khotlang an lua lu veka ti ruale ro chuan a hlut na ber tur chu ko shan le khotlang hlut na ti zual tur chuan chhungkua an poimo ber ani ti kha chhungkua tanga an chhop chua chho angai a first step a chuan a step pakhat na chuan chhungkua poimo ber chhungkua tanga kan zir chho a poimo khotlang le ko shan ti chaka ti thatur chuan chhungkua atanga kan din chho angai chhungkua a na nge thil kan soi ho khami kha kan chhungkua kan mi ziang zel kha mo kan chhungkua ziang zel kha kan wa phor chu tur chu ni maya chuwang chuan nun tha nei tur chuan chhungkua tha kan ma mo ni ti kha kan soi lang ve zoi du ni chu video te a thui lu tuk do ne kum thar dam takin kan thleng hi pathian hne na lom thu soi mol molila chuan hun thatak nuam tak chhungkua in lo mang mol teu ti kha kum thar thu cha atan kan soi lang ve zoi du ni chu video te min lo clear saka trong kam thiam lo dewa kan thil soi ve nu te min lo ngai thak sak thina wang hian an lo me ma hei subscriber po sing khat le tlem chu om ve to chuwang chuan football lam pang chau kha atira kan ril ruk dewania ase kha ringot kha thei lawa football lam pang en hi an tam lo khop maya amara chu nakina no pang an lo pui tlinga anin khel lai an no pan lai video kha an en let thei tura no pang lik te po la tang thin kania kha nakina an langai hlu ve dona an no pan lai in khel lai kha Subroto Cup 2002 under 14 na kan kal lai video kha la nei theila chu du thu sam an na champion zui de hana pathian zara mo hatian te kha a hlu ma chuan Siliguri 2006 a kan kal le a Kanchenjunga Stadium a an khela David Rinmuana te Zarzawa Republic ami wanglai ni sport writer hetiang te hi chuan chochoa ti te moya lalnuna wansang kima taisona tuna chuan aboral athito a college veng mi sonia chuan bena veng hluemi ani hi chanchin ka hrezui talawa chuan manuna ti te muan oma an om ve nual chuan MS chu taisona kan ti chu college veng mi sonia chuan soi mai ka u chodia chandama hi tel boka kanu nawin kan zin ve ni chu kan zin Mizoram team a unawa kan zin voi khatna nia anuwa khan ani chu azin chunjom le ngala 2004 a khan kei ka zin lawa 2002 a ka zina Delhi a 2003 a Siliguri a West Bengal a kanu nawin under 16 a kan zin ve a chuan 2004 ka ola 2005 a Delhi a Subroto Cup kan khela 2006 ka ola class 10 exam awangin chuan 2007 kazin le Subroto Cup North East mingin kan kal to tha North East region NCC
Mizoram hemi anlawa Agartala Tripura khan qualifying kan khela chuan Delhi kan qualify wangin Delhi kan zukala chuan kan champion 2008 Samson Ram engmoyan Chandigarh Mizoram team thau min chuaya chu Samson Ram engmoya sarsama ramhlun sautami midfielder thadeu kha lajonga te Mohammedana te Aizawl FC te po atiang khan lo khel to mo experience nga lutuk atiang khania lekha thiam boxi football thiam boxi atiang khania ka u te ho nen an lo in la hrezuya ka u le te atiang te ho nen hian piang le high school khan local ho reng kha lo nia chuan 2008 January thani chu Chandigarh Football Academy kan zutloa Daniel lal hlimpuya te chuan lal ramzawa tuna Bethlehem veng thlanga omta hi chuan tluanga kholai lunga awma MS college vengami kan thianpa zonun moya zona naw kha lo om ve renga ka lo hrengai lowa MS chu ma se kan zukal khang ka hreve chi ata an felhlom reuh sip sep khop meya hini under 17 kan kala 2008 January tha chuan anni kha under 14 velan lo omamo under 14 Daniel lal hlimpuya serchi pami hi hetian te ho hi chuan Kesia under 17 awma German coach an neya chuan ruat fela hi kan kal ho puya ruat fela hi vai va kon nge kanan zo kan in ka the kanan Alexa te ho nen an veng nang take chuan tiang te ho chu ni deuh nuaya Abrahama Kesia le Abrahama khan lo oma chuan ruat fela hi a hnuwa azu om thavele an kal ho thawa chumi hnuwa chuan a hran khan azuk omle tina ni chu Chandigarh Football Academy sector 27 ni ga hria chual lo chuan khami hun lai khan sector an tia veng sang kha amoi khop meya Chandigarh chu ten a flat in chhong ni vel te lek ang hian len hi oma chu anuam lutuk a fai boka Chandigarh chu mo kan no pan lai chuan Mizoram ne thlau tak hi ni top mai ni nuam lutuk chuan 2008 chuan Chandigarh kala 2009 Sangni Pakwa College Aizawl College kan kaltana Sangni Pakwa to Sangni Som academic year akhan Sararian Ari Benjamin LR Mar tuna min chance mit petu ka soifo kha Sararia hakhan Aizawl College kan khel kha lo muwa Pachunga University College nen MZU Sport ni lai thin MZU Sport bon lo inter college ti hun lai ni chumo MZU Sport hi chu mani deuh loka ron om ani ta hei amhian thla ka ni chu Mizoram University Sports ti khan amhian thla ka amha chuan inter college ti thin khania Sangni le Pakwa chuda chuan PUC kha lamwala Lamwal grass an pha ma dai Sangni som pakhata artificial turf an pha an honga red ribbon tournament ta khomo ta chuan chumi ma dei chuan Sangni le Pakwa khi lai lamwala khian final lo khel ve to ka lo in kap hlum vel to ni ka celebrate hian ka in kap hlum ve chi azel ni ka thi der thin mo ten chuan PUC kha 2-1 in kan hnelawa goal kha ka score ve nge ya Aizawl College tan khan mo government Aizawl College tan mase 2-1 in kan chaklo final a chuan Sangni soma Sararian min hruai le Sangni Pakwa chuan all in east zone kan khel phoda east zone kan qualify hnuwa all India kan khel le kan khel
na mun kha voili kan zina wang hian sangni pakwa le sangni soma khan voili kan zina wang khan Mizoram University mingin MZU minga kan intervarsity kan zu khel khan nge voili kan zina wang kha khoi ber ka set chiang ta chi lawa sangni ai ka kalpui ta chuan an chianga man kalpui ta hi ain thaka eme submit fielder te hi dal thua moi te ho nen sangni panga khan subroto kop kan khela vanram moi nen kan goalkeeper ania chuan sangni paria ta chuan an ni chu Pachung University College an kala chuan Mizoram University champion pui tu khan nia lal thua moi hi thlok thei mo thlok zeu thei ni thua moi goalkeeper tunai Bengaluru a le to inga ria chu lo chuan voi kum hi velai sign le to hial mai thei season ni tiangal chunia chuan thua moi theu nen hian chu sangni panga subroto kap kan kal ka ti chu champhai pa nia mo chuan sangni pariata ani chu college an kala Mizoram University team hanon champion pui ni so Bethlehem beng pa pui te ho nen chuan ani hi an lakal chhun zoma 2005 a khan kan forward ania subroto a chuan thua moi te ho nen chuan college a PUC an kal hawa ta chuan Mizoram University kha avoi khatnan le tun thleng an la champion lo hrim hriwa voi khat chen la champion a sangni pariat khan chuan sangni pakwa kan zu khel velea All India chu kan qualify mai mase All India notice is zone khan kan qualify a All India hi chu a har tal do zel an tam bokan tha boka chuan All India chu hei Punjabi ho hi sang thei an dar chen lek te kan niamo an necro ho hi black ho hi an khel ve zi boka level chunia sangni pakwa kan zina Zion lelram lu te ho nen kesia te ho te kon puyami chuan emesa ti te mal som dong le mal som tuanga valpuya ni kita dur tlang mi Francis u tuna anau coach AFCC license nei valpuya kan thian pa mo man thok kop football circle hi chu adang dai nia achang chuan opponent team aten omanga ya chang chuan kan teammate ate tihan college sang bana college san kallai khanita MS ate ma som tuang tuna police midfielder ke vei lampang mang thiam de upa hi chuan ma som dong liana ania valpuya chanvo liana chanvo liana te ande thom lian moya valpuya hi midfielder ania thathai khop maya MS support thaviu boka an pani ko peichu mu nom takani sambana college ti college tu khan nia mo football a chuan level chun nia chuan midang tam tak an khelpui to boka an thiam hlom em Zion te ho te po chan mari West Tlangwal fel isuana wan ti khania level chu kan sei de uzur ni chu sangni pakwa le sangni soma voi ni ve izon le All India ami khan kal ve a ase kan champion lo quarter final a penalty a te kan tla a ti khan engemo a boi thak thin khop mai level chu ni sarari nen pokain hniala han ase tuna sangni som le pasaria khan ti khan chan stemian pe chun zoma hnial rap zel mai ni an tang thei boka ngum khi khan khami huna khan sangni pakwa khan ka nguma khia kan practice na ka so khia doctorin in khel su mintia ma se rin na in hani chu ka tong traya ka in khel luya ma se anak hop mai azza sumo kal kanya aizol tu goti sumo flight sumo khan kan kal thina atia khan
a chan ve ka mong king le lampang chi hian ka thungam aba kha chu ana azza deuh bok sia mo ngum ru kha akhia ka kal lui tho min far si le ven tir tho chu nun rambo deuh hlek nei ngai mo nun hi arambo ngai soft su an tiang deuh khan tun la ya rambo view ngai pa shak ngai in khel tur chon mo ma se khatiang em kha chu thalawa lowin dim thiam ero chu a tha therapist kan nei thatwa khatiang hun lai kha chuan tui bottle khat le spray an phu deuh ser sera volini spray khatiang ha an phu ser sera dam an ti chen an oi ve me an dam ve mai kan ngai thina ma se tuna chuan in professional line zo tur chuan lowin dim thiam anga ya exercise mumal diet control engkim mo khatiang kha angai vek to license coach san tam to football NIS coach pialama license ten ti chun jom boka khatiang kha tha em ani chu tiang chuanin therapist ten an enkola football All India Football Federation hnuaia certified coach te Asia Football Confederation hnuaia coach certified te khatiang khan an enkol to cheunia chuwang chuanin innun hi soft thei ani lawa football khela professional line zo tur chuanin rorum ve deuh hlek ngai an taf ani o vai hoin taf lutuk a thiam tak chun taf lut tok mizo hi soft thei kan ni lo nep thei kan ni lo tina ni chu eizong tur chuan mo Instagram player hi tuna kan no pang te po Instagram player ka du lo pati thin Facebook player ka du lo post chiam ball chok zit thei ma se nep deuh an om ania game tak reality game a hian nep deuh an om chu tiang player chu ka hmu pei lo an nem lutuk mo tiang chi chun om ve tlat ro rum te ngai mo defender te pe jan sual ani an ril ru dei sual mi ti na tum reng min lo tlo chor te an om ve a attacker ni phei chuan in hliam hi chom ve deuh hrim ma se in hliam lo tur chuan kan fitness kan build tangai kan ti tha tangai chu tiang tur chuan mina min ron tekal ma kan lo zuan man te ngai a chu tiang tura fitness tha chu kan nei ngai chu kan sei ve deuh du ni chu minute somnga pel to chu wang chuan video quality thalutuk lo bok nen a sei lutuk don thui lutuk don ngai tha ka hre omang an du to ang nakina thil dang chu ka ron chhun chomang ka thian te ho zong kum thar chi bai ka buk vek chewa hun nuam tak thatak lim om tak in chung kuain lo mang vek ula hriselna damna pathian in pe cheu sela ti kha du sakna sang ber nen kum thar chi bai ka ron buk cheu ni chu lo be